Milem betu chung chu a pik e. Milem betu chu i hre duh em? Nang Kristian intih ngei hi i ni e. Milem betu chu i unau i sawisel a, midangte leh hnam dangte i sawisel a, ram thim ka vei a ni i ti a. Ram thim chu khawiah nge a awm? Pathian hre duh lotu chu tunge ni? Kristian intih nang ngei hi i ni e. I nuna sual awm reng i tih nun zawk avangin thil tha reng reng i hua a, i do a, Pathian duh dan pawh hmunpui ngai lo. Hmangaih rawh tia hril nawn ngai fo i ti sabiakin hemi leilam chhuak rilru hi i ram thim chu a ni tih kha a ni zel a. Sakhaw dangte suih khawngaihna dawn tir i tum thin. Nimahsela sakhaw dang tia i hmuhsit thin te leh i unaute ngeiin Pathian ram an luhkhal tawh che. Nang milem betu engtiang fakaua tha a inngai nge maw i nih chu le? Hmangaihtu tur zawng chawp mi, mi tha te chauh ngaina mi, mi hausa te it tu leh fak tu ngaithla rawh, i ram hi ram sakawlh hnenah pe ta che, ram sakawlh hnenah i pek loh avangin i ram chu i ti ral ṭi a, tenawmna khawrpuiah i hnuk lut a, Babulon khawropui i din tak hi. Kan Pathianin Zoram chu a rawn vau khanna a min rawn pe nasa khawp mai a, Kohhran te, NGO te leh mipui mimal engkim a tute pawh hi kan ni fai vek mai a. Chu chu ka rawn sawi ang a, Diabola faduan nih i thlang a, i thinlung chu Diabola thinlung a ni. Babulon khaw ropui i din tak hi tih kha Thupuiah khan min rawn hriat tir nghe nghe a, chuvang chuanin hei hi lo ngaithla chiang ta u langin ih ka rawn sawi ang a, Lalpana min pek leh min hriat tir, min hmuh tir te an ni hlawm a. Nang Kristian inti i kawng zawh lai hi chhun ngun rawh, nawh chi zuar Lalram chu nang hi i ni e, i zalenna te kha khawiah nge a awm tak, engati nge thim zingah i thut reng a, Thim ata i chhuah duh loh, thimin chatuanin a khuh bo reng a che tih te a ni a. Chuvang chuan i rorelna chu a va tenawm ve le. Milem bia tiin i sawisel maw? Milem betu chu tunge ni? Milem betu tia midangte sawiseltu hi tunge i nih? Khawi atanga lo chhuak nge i nih? I chhuahna hmun i hria em? Midangte sawiseltu, a unau sawiseltu, hnam dang sawiseltu i kalkawng i zawh lai reng hi Tha hle, fel hle, dik hle a i ngai a ni maw? Milem betu chung chu a pik e. Milem betu chu i hre duh em? Nang Kristian intih ngei hi i ni e. Milem betu chu i unau i sawisel a, midangte leh hnam dangte i sawisel a, ram thim ka vei a ni i ti a, ram thim chu khawiah nge a awm? Pathian hre duh lotu chu tunge ni? Kristian intih nang ngei hi i ni e. I nuna sual awm reng i tih nun zawk avangin thil tha reng reng i hua a, i do a. Pathian duh dan pawh hei a thluk hi ka duh ang hianin duh lian tawng hi ka thiam chiah lo a, ngaithlatu lampang khan ngaihthlak dan kha in lo thiam zel ang a. Duh dan pawh thuhmunpui ngai lo, hmangaih rawh tia hril nawn ngai fo i ti sabiakin hemi leilam chhuak rilru hi i ram thim chu a ni. Tih kha a ni zel a, sakhaw dangte suih khawngaihna dawn tir i tum thin. Nimahsela sakhaw dang tia i hmuhsit thin te leh i unaute ngeiin Pathian ram an luhkhal tawh che. Nang milem betu engtiang fakaua tha a inngai nge maw i nih chu le? Hmangaihtu tur zawng chawp mi, mi tha te chauh ngaina mi, Mi hausa te it tu leh fak tu ngaithla rawh, i ram hi ram sakawlh hnenah pe ta che. Ram sakawlh hnenah i pek loh avangin i ram chu i ti ral ṭi a, tenawmna khawrpuiah i hnuk lut a, Babulon khawropui i din tak hi ram sakawlh a rawn tihna lai taka hi in hrethiam lo mai thei a, chu chu ram sakawlh tiam hi rawn pek a hi mah Pathian sawina a lo ni tel a ni. Tichuanin thlen in tur pawh an vai zo ta a, ram tenawm diabola ram chu i chawi sang a, thu mai mai i ngaithla a, i fak a, ka thu erawh i do ta i do ta a, diabola faduan nih i thlang ta zawk a, dik taka thil tih i duh lova, dik lo takin duam takin ro i rel ta zawk a, i thinlung chu Babulon a ni, i ram chu nawhchizuar ram a ni a rawn ti zel ta a ni. Ka pa hmingchhalin thu i sawi thin a, ka hmingchhalin thil i ti thin, Pathian thu ngaithla ang u tiin mite i sawm thin a, boralna i hruai luh tak hi Kristian ngaithla rawh, inbiak in te chu duhamna leh milem biakna in i tikhat zo ta. Ka thu tak erawh i do a, keimah ah i kal duh lova, i thu in i kal ta zawk a, dik, fel leh tha in i inngai a, i tawngtaina te chu keimah aiin i chawi sang a, i mamawh engkim hi keimah pek che leh tih vek a ni asin. In tan rum sawi rual lovin ka tawngtai sak cheu a, Ka duh zawng in tihna turin ka tan ka tawngtai thin. Chu ka tawngtaina chu nangni hian chhang ta che u. Ka duh zawng ti ula, ka thu pek che zawm ula, ka thu pek te chu zawm ula, ka thu ang zela nun hman chu tawngtaina hlawhtling zawk a ni asin. Ka tawngtaina avangin ka tawngtaina chhanin a awm i ti maw, in ti thin maw? Ka. Ka pek che u a in lawm lo va, nangmah ngeiin i dil avanga dil chhuaka i inngai a, i dil avanga hmuh i ni si lo. I mamawh chu i pa vanamin a hria, i dil hma hauh pawhin a chhangin a a pe daih tawh che, ka pe daih tawh che u. Nangmahni in nina in ngen vang a ni lo va, in ngaihtuahna engkim in hriat phak lo thlengin a ni ka pek che u ni. Tiin min han hrilh zel a, amah atangin engkim hi, keimah atangin engkim hi chhuak vek a ni. In dil avangin in hmu hek lo, ka rorelna a in tel ve lo. Kraws-ah mi zawng zawng tana thil hlan pakhata ka nihna hi engati nge in rin mai lo? Engati nge a hrana inthawia inthawina thil hlan, in tawngtaina te, in thil pek te leh sum te a pa tih lawm in la tum cheu ni? I thil pekah lawmman lawmna ka nei si lo, a ti ni. Keimah hi dan an chhe kengtu leh tibotu ka ni asin, keimah engati nge in awm loh? In thu thu in in awm a, in rorelna te chu tenawm tak a ni. Kei min do a, in tana ka thihna te chu in ring lo a, in thawina thil hlan te chu in bang si lo. In tih in tih natna hmunah in saseh tur zawngin in vak reng a, chinghnia leh sakei bak nei awm dun rial rial ram chu in rap bet a, kawlh takin ro in rel a, in rorelna te chu Babulon rorelna niin tenawm takin nawhchi zuarin in awm ta. A ti. Aw Babulon, khaw ropui, i i mi ngaihna uaiin uaiin chu mi tam tak te i intir a, i hrai ruih avangin i ropuina te zawng zawng a la boral vek ang a, i ram chu a la ro ang. Diabola ram chu i din a, i chawi sang a, ka hming chhalin thu i sawi a, tenawmna zawng zawng i inbel a, dik takin ro i rel duh lo a, i awm phaw atan tenawm tak leh bawlhhlawh tak i hmang ta. Ka hming i tichhia a, ka ropuina leh ka silhfen zawng zawng nangin mi hlihthlak sak a. Nangmah i inbel vek i tum a, ropuina i duh a, Lalpa chu ropui rawh se, fakin awm rawh se, chawimawiin awm rawh se i ti thin. Mi ti ropui lo a, mi fak lo a, mi chawimawi hek lo. In fak a, in ti ropui a, in chawimawi chu Diabola a ni zawk. Ka hming i sawi a, i chawimawi thin. Nimahsela i thinlung chu bumtu a ni. I dawt sawina ngei chuan mi zawng zawng i bum a, a chawi a chawimawi i duh a, Ti tha min ti rawh se tihna thinlung i pai reng a, ropui i duh a, fak i duh a, chawimawi i duh a, ka ropuina zawng zawng mi laksak ta a, bumna leh dik lo takin ro i rel ta a, nimahsela he i ropuina heng hi keimah atanga i neih te an ni si lo a, Babulon ka silhfen ang inbelin ro i rel a, nimahsela heng te hi Diabola atanga i neih te vek an ni zawk, ka ramah hetiang hi a awm ve ngai lo. Kristian ngaithla rawh. Ka rethei laiin sin tur mi pe lova, ei tur ka nei lo laiin ei tur mi pe hek lo. Thlen in tur ka nei lo laiin i inah thleng turin mi hruai lut hek lo. Ei nei te tan ei tur i pe a, rethei pachhia ten rethei pachhia te tan hmuhsitna pein an neih zawng zawng i laksak ta zawk a. Mi hausa te chungah ni angin i eng a, rethei te chungah thlipui angin i tleh a, an chungah ruah leh rial te sur tirin i tlak tir leh si. I nihna, i hming bum hmang tak leh tenawm tak hi i unaute endawng nan i hmang thin. Babulon inti ropui tak i tana ka thawh zawng zawng te, ka nihna te, khawvela ka lo kal chhan te, nangin engmah lovah i chantir ta, milem betu i ram hi ka ram a ni lo. Ka ramah intih natna te, eiruk te leh thihna ten hmun an chang lo ang bawkin a awm ve lo. A ni leh i sakruang i nihna hi tu ruata awm nge, tuin nge din che, khawi atanga lo piang chhuak nge i nih? Enge leilungah ka din chhan che i hria em? I hre si lo. Hria i inti maw? Hria i intih avangin i hriatna zawng zawng hi i hring hriatna Diabola tanga chhuak vek a ni, Diabola hriatna vek a ni. Ka thu tak chu i hua a, i do tlat a ni. Babulon, i kulhpui chu tichim rawh. Biak in tha, biak in tha lo nawhchi zuar ram i din hi tichhia in sa tha ang che. Ka biak inah ngei hian ro ka rel ang. Ka rel reng bawk a, ka biakinn erawh Diabola khawih chhiat theih a ni lo. Lei a lal te u ngaithla rawh u, ka biakinn chu inchei nan leh intihmawi nan, sumdawn nan, inbum nan, inbumna inah insiam tak hi intihmawi tum intihmawi tum te u ngaithla rawh u. Pathian biakinn sak te chu inchhuang hle mai maw? Rethei te sum inlaksak te, in eiruk atang te in hlep ruk atang te in biakinn chu in sa a, Mawi in tih angin in chei a, a chhungah in lut a, ei tur tha awm si lo, in tawngtai a, a huhova awm te in ngaina a, kei chu engkim tihsaktu tur cheu in leh in hma hruaia in hnena awm reng a veng reng veng him reng tur che u in min duh a min dil thin. Kei Lalpa engkim siamtu hi lal leh chhandamtu ah min pawm chhungin in buai thin a, kei zawngin ka fa duat taka ka pawm che u tih in rin loh avangin chhandamna chu a awmin a awm lo a ni lo. Mi pawm lo mah ula, ka chhandam vek tawh che u, ka tan ka duh zawng ka ti thin. Nangni pawhin ka duh zawng leh ka lawm zawng in tih hi ka lawmman chu a ni. Nangni zawngin in dil a in dil dik si lo. In dil te chu hmu tawhah in inruat duh lo va, tlanna leh thlamuanna pawh in hmu phak lo, Thlarau Thianghlim pawh in duh hek lo. Inchei nan ka hming in lam thin, in biak inah in kal khawm a, ka hming lam ri chung siin, ka thu ang tak ni siin, thu lem chu in din a, in sawi ta chiam a, in zir chawp a, in chhinchhiah a, ka mite chu in thu lemah chuan in hruai bo bo zo a, ka nihna leh he khawvela ka lo kal chhan te, in tana thil hlan pakhat ka nihna te engmah lovah in chantir ta, in biak inah ka hming in ti zahawm lova, in ti mualpho ta, Lalpa, Lalpa ti rengin ka duh zawng in ti lova, Ka sumdawnna inah, sumdawnna inah te in siam tak hi ka tih kha tihsual a ni. Sumdawnna inah in siam tak hi ram ten awm fate u, in Pathian thusawi tur te, in fak hlasak tur te sumin na in lei tak, in ei tak a hi ka thu reng reng in hril lova, ka hla reng reng in sa hek lo. In fak nin loa chu diabola a ni zawk. Lalpa mi rawn hrilh zel mai a ni. Zoram i pindan chhungah sualna nen ro i rel a, i unauin ei tur a dil che a, i hnenah kut dawhin i tanpuina a dil thin. Nimahsela nangin i unau chu i sawisel a, i nghaisa a, a thil dil che i pe phal lo va, nangmah ang taka mi intilian te, a chuang liam nei te chu i duhsakin i pe ta zawk a. Duhsak bik neiin ro i rel sak a, i thinlung chu rul tur hlauhawm tak a ni. Ka thudik inhnawl tlat avangin i ram leh i khawpui ka la hrem ang. Babulon chu Bible chu i chhiar a, i en thin. Ka thutak erawh hriatna thinlung bengin i hre si lo, i tisa ngaihruatnain i kalpui ta zawk a. I tana ka tuar sakna che pawh mi rin loh avangin, thimah i la thut luih reng avangin i tana Kraws-a ka tuarna te i ring lo a, i ram chu milem biaknain i tikhat zo ta. Babulon khaw ropui tak i din ta zawk a, Piangthar awmzia hre loin i piangthar tur a ni tiin i inzirtir a, i pianna ngei kei mi hre duh si lo va, keimah i kal lo va, i awm hek lo, a hranin pianthar nawn leh i tum a, vawi tam tak Kraws ah mi kheng vet ta, vawi engzat nge mi khen ve i tum? a rawn ti a, i tana vawi khat ka tuar sakna che chu engmah lovah i chantir ta, engah mah mi ngai lo a, mi ring hek lo, i mi rin lo avangin i ram chu tih ro a la ni ang a, i ram chu a la tlu chhia ang, I thu i thlan zawk avangin Zoram. Zan pawh a ral a, khua pawh a var tawh. Zan tiraltu ka ni a, khua tivartu pawh ka ni. Hriatna tura beng neiin mi hria ula, a ngaihna pawh hre rawh u. In insak te in sak that lo em avangin a tlu chhe leh thin. Ngaithla rawh, lei a lal, ngaithla rawh. Piangthar turin i inzirtir a, inthla a muang chuang reng reng lo. Keimah in awm loh avangin leh mi rin loh avang, mi rin loh avangin Diabola thu chu in ring ta zawk a, Kristian, Thlarau Thianghlim dilin i tawngtai thin dil tawh suh, nangmah a awm reng, milem i biak avangin chu chu i hre si lo, ka thlarau a chau i ti leh thin. Thlarau chau thei, chau thei ka pe lo a che, thlarau a chau ngai lo, thlarau in harhna a mamawh lo va, hrem tur pawh a nei lo, a awm hek lo. Tho la, i tisa hriatna zawng zawng, Diabola silhfen i inbel zawng zawng, i thinlung rul tura khat chu paih bovin mei mit thei loah, mei mit lovah kan ral tir rawh. Ka biak in ti thianghlim min dik takin rorel ang che. I milem biak te bangla keimah awm rawh. I awm loh erawh chuan i thi ang tih hi Lalpa thuchhuak a ni tawp mai a. Kristian, Kristian inti ngaithla rawh dik taka thil tih leh rorel chu i duh lo a, i ti duh reng reng lo. Fak dertu i lawm a, i awm dan hi ka mithmuhin tenawm tak a ni. Midangte mithmuhin fel leh tha ah i inngai a, retheite chungah hmuhsitna i lantir ta. Rilṭama thi mai turin ro i rel sak a, an neih chhun pawh i lak zawh sak tak hi mi fel taka i indah avangin sual tenawm tak boralna kengtu i ni si a. I sim lo chuan i thi ang, i thi mawlh ang. Ka thu i hria a, i chhiar a, a ngaihna reng i hre si lo. Ka thu i hre duh lo va, ka mite i ngaihsa a, i ti duh dah a, i zirtir a. I zirtirna ah Diabola rorel chu a lang ta. I kawng zawh dik loh hi dikah i ngai a, kei mi deuh a, ka hming i ti mual phovin i ti chhia. Ka ropuina tu, ka ropuina te chu engah mah i ngai lo va, mi hlih thlak sak. Mi hnih thlak sak ta a, Zawlnei der ngaithla rawh. Ropui i duh a, ti tha i inti a, fakna ri i ngaisang a, keimah atanga chhuak rorel dikna ten dik lo taka i rorelna te, fel lo taka i rorelna te chu a ti mualpho ta. Chumi hun chu a la thleng ang. Keimah atanga rorel dikna te chuan i nihna dik tak a hai lang ta. A la hai lang dawn. Mahni hmasial takin i unaute i chawimawi thin a, a let i beisei thin. A pung umin sum i puk tir thin a, i chungah lawmman ka nei si lo. Lawmna pawh ka nei hek lo. Miliante chungah i inhmangaih a, miliante chungah i hmangaihna i lantir a, a derin chu pawh. Tichuan milian te chungah i hmangaihna i lentir leh si hi mi duham i nun i chan ta, milem betu ten awmna zawng zawng i inbel a, vanram chanchin i zirtir a, i hril thin, vanram awmna pawh hre lovin hremhmun i sawi chamchi a, mite i sawi thaih a, hremhmun awmna pawh i hre chuang hek lo. Thil sual titu ka chhinchhiah tlat e che, i sim lo chuan sual man chu thihna a ni tih i hre si a, i boral ngei ang tih hi Lalpa thuchhuak a ni e. Babulon ngaithla rawh, he i ram hi ram sakawlh hnenah i pek loh avangin Diabola zirtirna in i ram i kaihruai a, i ramah hremna ka thlentir dawn a ni. I sualna in Lalpa beng a thleng ta, i ram chu a la tluchhia ang, i tan engkim a la ro vek ang tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Chu ram tluchhe tura chu i ram chu a la tluchhia ang tih a ni ta a, ka thinurna te chu in cho thla ta si a, ka thinurna te chu in cho thla ta si a, a rawn tih ang te pawh hian kan ram rorelna leh kohhran nihna zawng zawng hemi thuthlung hmasa dem awm a awm, hemi hi kan humhim leh khami kalkawngah kan kal avang te pawh a ni vek mai a. Mi ver vek te u, mite in rawka an neih zawng zawng in laksak tak vek hi midang mithmuhin tha leh fel em em a langin awm mah ula, Kei engkim siamtu leh a dintu che hi mi bum ngai lo vang, i thil tih, i rorel dik lo, i eiruk, i sual zawng zawng hmu vektu che ka ni. I thil tih rah chu nang ngeiin i seng dawn tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Beng nei chuan hre rawh se, sim duh chu sim rawh se. Mit nei chuan hmu rawh se. Tenawmna silhfen zawng zawng hnihthlak a nih lo chuan Babulon ka hrem dawn che, ka chhinchhiah tlat a che. I unaute leh i zirtirten hre lo che mahsela kei a dintu che, Mihringa siamtu che hian ka hre chiang a che, i sim lo chuan sual nei rengin i thi ang. Diabola fate u, chatuan hremna chu nangmahni a awm reng. Setana chu hneh a ni tih in hria e. Mi thianghlimte riah hmun leh khaw duhawm tak chu an hual ta a, tin van atangin mei a lo tla a. Anni chu a kang ral ta a, tin anmahni bumtu Diabola chu sakawlh leh zawl nei der awmna mei leh kat dilah chuan an pai ta a, tichuan a chhun a zana ngaihsakin a awm ang tih in hria e. Zawlnei der chu tu nge ni? Nang hi i ni. Diabula, Sakawlh rorelna chawi sangin Diabula ram in din a, zawlnei derin in awm ta. Mi tam tak te, mi thianghlim te khaw duam chu in hual ta, nunna thing chunga an thuneihna te in do a, kawngka an luhna in dal thin. Nangni hi pawn khawthima roreltu te chu in ni e. Pawnah chuan uite dawithiam te, inngaih ching te, Tual that te, milem bia te, dawt ngaina leh dawt hmang apiang te chu an awm. Pawn khaw thimah in awm avangin dawt in ngaina a, dik takin ro in rel duh lo a, bumna te, ruihna te, hlep rukna te, ei rukna te, inngaih chinna leh milem bia in in ram in kaihruai ta. Ka mit hmuhin thil tha lo tinreng leh tenawm zawng zawng in tih avangin in chan tur chu mei leh ka ta kang dil a ni ang. I chungah thihhnihna in ro a rel ang. Chu rorelna chu a lo thlen lohna turin inchhunga awmte chu lo chhuak ula, pawn khawthima awmte pawh inchhungah kawngka ah chuan lut ro dik takin rinawm takin, fel takin, hmangaih takin rorel la. Sakawr var chunga chuangin la lo kawng chu kian hek suh u. Ka mite ni turin keimah hian kal rawh u tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Milem betu, mahni unau pawh hmangaih thei lo, thimah i thut luih reng avangin thimin i mit te, i beng te, i hriatna zawng zawng te a tih dal a tih del sak che a, thimah i vak i vak a, kalna dik i hre si lo va. I vah velnaah chuan i hmuh hmuh a remchang apiang i man a, i ei a, i inti lian a, i inti ropui a, lal angin ro i rel a, mahni chaw pawh duh tawk lovin i unau chaw i ben thlak sak a. Ui te, sihal te, chinghnia te pe in i ei tir ta zawk a, i unau chu duh tawkin i ngaisa a, tan inah i khung a, sual ka do a ni i ti a, khawiah nge sual chu a awm? A khawi hi nge ni sual chu i do i hria em? Sual do lovin keimah min do a ni. I lal tiang i lek a, thisen i chhuah a, thang i kam a, i thang kamah mi tam tak i awk lui a, a veng turin mi tam tak i dah a, i thil tih chu thil tha tak tih ang maiin i hlimpui a, I unau i ngaihsaknaah chuan ti tha i inti a, sual chu do tha hle a i inngai a ni maw? Kristian inti ngaithla rawh, Zoram ngaithla rawh, sual do tia i hriam hrei che lek hi i hre chiang em? Sual chu do lovin kei mi do a ni tih i hria em? Sual chu khawiah nge a awm? Mihring ka siamin sual khawiah nge a awm? Mihring ka siam hma daih atangin sual pawh ka awm tir tawh a ni. Mihring tan chu thil sual siam leh ruah sa vek a ni. Mihring tan chuan chu thil chu siam leh ruah sa vek ni tawh mah se sual chu a hranin a awm lo a, mihring ka dinin sual pawh ka dah nghal a ni. Chu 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 sual chu a tak ver vek tak mahni hmasial tak chapo tak a ni. Sual mihringa awm reng chu i tanpui ta zawk a, i ti nung a, mi zawng zawng i do a, kei pawh mi do ta si a, sual ka do i ti a nangmah awm sa, sual chu i do duh lo a. Tichuanin i unau thil tisual chu i va hmu ta zawk a, nang chu fel leh thain i inngai a, i unau sualna i do danah chuan Diabola fa i nihna leh Diabola hmanrua i nihna a lang chhuak a ni. Tichuanin Diabola hmanrua te i hmang chhuak ta a, i unau sualna hmusitin, i unau sualna hmu inti siin aia nasa zawk sualna lal tiang lekin i hrem ta a. Amah aiin i sualna a nasa zawk a ni. I unau chu hmangaihna in rorel sak ta che. Sual i do a nih si chuan midangte en hmasa lo la, nangmah a sual nung awm reng thil tha lo ti chak tirtu che, thil tha i tih duh pawha tih nge ti tha lo tih tir, thil tha lo tih tir thintu che ramthim kha do ta che. I mita bawlhhlawh awm la chhuak hmasa lovin I unau mita bawlhhlawh awm lak chhuah i tum a, i hmu fiah thei loh avangin, i hmuh that thei loh avangin i unau mit chu i tih chhiat sak ta a ni. Zoram ngaithla rawh. Kristian inti ngaithla rawh. Babulon ngaithla rawh. Diabola atanga i hming nihna ka kohna te chu a va tenawm em? I ram chu Pathian thu ah harna tiin i hmang hnem ta hle. Hun leh ni chhiartu chu i Pathian hriatna atangin an liam zel thin. Vawiin ni thlengin i zirtir, i ramin enge rah chhuah duhawm a nei em? Bible chu i ṭan chhan a, ka thu hriattirtu a ni. Nunna nei turin ka hnenah in lo kal duh lo a, thim thil tih chu in thupui ber a ni. Kei hi eng ka ni, keimah a kal, keimah a kal chu eng a ni, keimah a kal lo chu thim a ni. Kristian inti, eng thuama inthuamin Pathian thu i hril ṭhin, i eng chu a rei lo hle. Thimin a khuh reng che avangin i eng chu a eng reng si lo, i tisa ngainat zawng leh duh danin ka thu i kalpui a, Ka hming sawiin i intihlim thin a, ka thute i sawi thin, a huhova awmkhawm te i ngaina a, hlim tak angin i lang a, i hlim si lo, a ti. Tichuan tisa zawngin a ti thei vek asin, nimahsela chu hlimna chu keimah atanga chhuak a ni si lo. Diabola siamsak in ni zawk, ka beramte chuan ka aw an hre thin. Ka beramte chuan ka aw an hria asin, Zoram ngaithla rawh, nau i vei a, nausen chu i hring chhuak a. A mit del saiin i hring nghal a, a mit a mit del lo pawh i tih del lui sak a, kalkawng dik hmu thei lovin i siam ta, khuarkhurum a i tlak tir ta. Ngaithla rawh, thlarau sual ve reng reng lo, sualina a tih buai ve phak loh hi sualin i hmu a, thil i tih sual tir a, sual tak titu ah i puh lui a, a sual zawk i tisa thinlung sual khawih thin zawka chu hrem lovin chatuana mi nung reng thlarau keimah atanga chhuak a thlarau nge chu Chatuana hrem hun a tlak luih tir i tum tlat mai a ni. A tir ata dan ka siam mihringte dodaltu chu chatuana hremna awm tawh lo turin hrem hmun dik tak chatuan hremna kraws ah ka kan ral tir a, ka ti bo tawh asin tih te khang te kha a ni bawk a. Kristian ngaithla rawh a ring apiang chhandam an ni ang tiin i inzirtir a, a ring apiang chhandam an nih. Dawn si chuanin rilru lama rual ban lo te ring ve thei hauh lo te chuan an dam chhung hun hreawm taka an hman bakah an chan chu hremhmun a ni dawn si a, piang lo law law se an tana tha zawk ang rinna pawh hi i nei reng reng em ni? Khawi atangin nge rinna chu i neih tumah-in mi ring lo mahin mi ring lo mahse fapa chu mi zawng zawng aiah pa in ka ring tawh a ni. A ringtu chu keimah ka nia rinna pawh ka ni. Midang Ka thu hriattir che u khan a tluang tlamin a tluanin ka thu an hriattir lo che u a, anni pawh an ral ta. Ka mithmuhin ten awmna tinreng te nu an ni si a, anmahni atangin in lo piang chhuak ta si a. Khawvel nuhrawn chu nuah in neih avangin in nuhrawn kal tlang chuan ropuina leh hausak duhna duhamna te lei lam atangin a lo chhuak a, in nu chu nawhchi zuar lei a, inti ropui takin a awm si a, a fate in nih avangin in nuhrawn thu Thuin in awmin in nung zo tawh si a, ka fate erawh zawngin ropuina leh hausakna te mi dil ngai lo. Chung lam Jerusalem keimah ngei hi an nu dik tak chu ka ni a ti a. Tichuanin in nu hrawn anmahni atangin in lo piang chhuak ta si a, a tih te, midang ka thu hriat tir che u khan a tluantling loin ka thu an hriat tir che u a tih te kha hei sap mingo ho ina chanchin tha khawngaihna chanchin tha an rawn Hetah kan ram chhunga an rawn ken luah kha khami a kha a sawina a ni a, hei min rawn hrilhfiah zel a keimah chuanin mahse chu chu a hrilhfiahna erawh kha chu ka rawn sawi lang tel thei rih lo anga kha kha ih tenawm tinreng te nu an ni a rawn ti ta tawp mai a. Tichuan mitdel sain a hring a hring cheu a, bengawng sain ke baiin a ti a, famkim loin a rawn hring cheu a ni a ti chu chu khawngaihna Zentel khawngaihna rinna hnuaia lo piang zawng zawng a rawn sawina a ni. Tichuan a rawn ti zel ta, Lalpa hianin Babulon tih te hian kan ram min ko a, mipuite chung chu a ni a. Kan ram tuna kan hman lai kan hun hman mek te sawrkarna pawh ni se, Pathian thu ah pawh ni se hun hmasa a ni a, chuvang chuan. piang hmasa ram a nia, piang hmasa chuanin ro hi a luah thei lo, a chang thei lo, a ta pawh a ni hek lo. Chuvang chuanin ram thar a ngai ta hrim hrim mai ni, mihring nun thar thlarau thar ka peng chunga thinlung thar nen a ti a, in thinlung lung anga sak a tih te khang te kha ni lovin tisa anga nem zawk chung ang te chu thinlung thar min pekna tur te khang kha a rawn sawi vek a, mahse chu chu ka sawi seng dawn chuang lo a, ih tihian a episode ang zawng te pawn ka rawn ti anga mahse hei a thui lo te kha ka la rawn sawi leh zuai anga Babulon tih te in nawhchi nawhchi zuar lalram tih te a hming kohna hi a ngah khawp mai a he hming hmasa tenawmna tinreng te nu hming kohna hi a tha lo khawp mai kan ram tan chuan chuvang chuanin kan ram ah kohhran lampang pawlah pawh ni se politics ah pawh ni se kan pian thar kan pian nawn a ngai tak zet tawh a ni tih kha ngaithlatu lampang pawh khuanin min lo ngaihthlak sak ula. Tihian a Lalpa chuanin a rawn ti leh ta zel mai a, Babulon ngaithla rawh, piangsual te i ti duh dah a, an chan tawk tiin i ke bulah i khawngaihna dilin an kun asin. Nimahsela nangin rilṭama an thih loh an thih nan an thih anmahni chuan rilṭama an thih loh nan i ṭanpuina an ngen ṭhin. Nimahsela nangin engah mah i ngai lova diriamna leh zak takin fahrah leh chhawngin kut ruakin i awmtir a i kaltir ṭhin. Bel tur nei lovin i in atangin i hnawt chhuak ta a, piangsuala i hmuh te hi ka ropuina tilangtu an ni asin. Piangsual tiin i hmusit maw? Ka lakah nang hi piangsual dik tak chu i ni. Piangsual tia i hnual ten Pathian ram an luh khalh dawn che a ni. Nang bum hmang, eh bum hmang, bum hmang tak i ni. Bum tur zawngin zan thim hnuai i vak reng a, mite i rawk a, i man khawm a, midang ka vei i la ti maw? I ram hi thim chhah takin a tuam a ni tih i hre si lo. Ka hnenah lawmthu i sawi thin a, i lawmthu sawi dan chu ka danah ni loin tisa danah a ni zawk si. Mi hmangaihtu chuan ka thupek te a zawn thin. Inchawimawi tawn lawm teh u, kei mi chawimawi si lo. Nangni in inchawimawi a, a nei te, a hausa te, a lar te, ei ru te, hlep ru te chu in duhsak a inchawimawi a. Rethei te inchawimawi lova, in duh lova chu in duh lova chu sir a inhnawl thin. In duh chauh in la in in ei a, in intipuar ta a. Rethei pachhia ka nih avangin ka retheihna te inchawimawi lova in rap chhe ta a. Ka retheiin eitur mi pe lova, thuam tha ka nei loin mi thuam hek lo. Thlen in tur ka nei loin i ina thleng turin mi hruai lut duh hek lo. Dik lo taka Laltiang laka leka roreltu ngaithla rawh. I tawlai lirah te ka hming chu i tar a, A cheimawina atan i ziak a, ka zara i neih a ni si lo. Heta i i tawlai ler a rawn ti a mi rawn hriat tir a hi hei motor hi a nia kha kha in lo hrethiam dawn nia kha te kha ka rawn sawi fiah lawk. In tawlai lirah te ka hming chu in tar a cheimawina atan in ziak a, ka zara in neih a ni si lo. Dik lo taka in ei ruk te rethei te ei tur an ei a in laksak ngeiin in hlep rukna atang ngeia in neih ngei chu ka hming ti mualpho tu ah hmangin in chawi mawi a. Kristian in ti rorelna hi paih thla rawh ka lal tiang atangin tiang chawr chhuak dik tak dik taka rorel thin hmangaihna tiangin ro rel la sakawr var chunga chuangin lal lo kawng chu kian hek suh ang che dik taka ro i rel a fel taka ro i rel a Hmangaihna ro i rel chuan malsawmna keimah ngeiin ka ta ngei hi ka pe ang che. I ta a ni tawh ang, ka fate ni turin thim atangin eng a lo chhuak ula, thima in thil tih te chu paih bovin eng thuamin in thuam rawh u. In eng chu kei hi ka ni tih in hria ang. Chuti lo zawng in sualna te in kalsan lova in tih nun renga in din chhuah pui a, sual ro in rel tir a nih chuan sual man chu thihna a ni tih in hria e. Sim duh chuan sim rawh se, hmuhna tura mit nei chuan hmu rawh se. Hriatna tura hmuhna turte nei in ni. In hmu leh in hriat angin a ngaihna pawh hre rawh u. Kalna tur ke pawh in nei. Kawng tha chu in hria. In hriat angin kal kawng tha ah kal rawh u tih hi Lalpa thuchhuak a ni tawp mai a. Nangni ram roreltu leh hruaitu ten awm teh u a la rawn ti. Ka thu hriat tir che u in hriat dik loh avangin in pa Diabola chuan ka thu chu a ni lo leh a dik lovin a thlen tir ta zawk si a. In pa Diabola rorelna chu in chawi sang ta, ram roreltu ngaithla rawh, engati nge i unau in chhang pe chhang a dil chia lung i pek tak ni, sangha a dil chia rul i pek tak ni, i chung a va pik em, i rorelna lal tiang Diabola lal tiang tualthat hmang tak chu i lek a, i unau pawh i pe a, mi tam tak thisen i chhuah ta, hnam leh hnam i indo tir a, he indona hi ka duh zawng a ni lo, he indona hi ka sawi ngai lo, hnam leh hnam indo tirna te khatiang kha Pathian duh zawng a ni lo nain ni e. Ka tiang khan Lalpan he he khawvelah hian rem leng rawh se tih a nih laiin rem lohna thu chu in len tir ta zawk a, chu chu fa u nihna hmasa ram hi enga tinge in tun din zel ni tiin a rawn sawi a ni. Zoram ngaithla rawh i thil tih hi ka chhinchhiah tlat a ni ka hrem dawn che. I sim loh chuan, i pian nawn lo chuan ka hrem dawn che a ni. I unauin chhang per a dil che a, chhang chu pe ta che, engati nge lung i pek ni? Sangha a dil che a, sangha chu pe ta che, engati nge rul i pek tak ni? Nang Kristian inti i hun ruk number chu i din chhuah pui a, ro i rel a, i rorel thawm chu tui luang ri hum hum ang a ni ta. Sakawlh leh a lem chibai buk buktu Buktute u in chalah chuan Diabola sakawlh chhinchhiahna chu a lang ta si a, ka mit hmuhin a va tenawm tak em. Tilai ka a thluk hi hemi tawng hi ka thiam thin lo a, chibai buk hi ka ti leh thin a, buktute u kha kha chu a ngaihthlak dan te min lo hriat sak ang a. Tichuanin i chalah chhinchhiahna te a lo lang chhuak chuan kei engkim siamtu chu mi do ta si a, in tawngtai a intisa chu amah leh amah a intiphur chapa Lalpa kan sualna min ngaidam rawh in ti thin. In thinlung chhungril chu rul tur hlauhawm tak leh mi leh mi seh hmang tak a ni zo ta si a, ka hnenah in thuchham te chu kei Lalpa engkim siamtu ka thinurna chu in cho thla ta zawk si a, Lalpa tiin min au a, ka duh zawng in ti si lo, in tawngtai a riin intisa hmuiin a sawi thin. Kei zawngin ring takin au rawh u, a ring thei ang berin tawngtai rawh u ka ti che u, nangnin a riin alawm kan tawngtai thin in ti maw? Ka mit hmuh leh beng hriatah a riin in tawngtai lo a, in pa Diabola in fak a ni zawk. Keima tawngtai chu a nunah a lang chhuak zawk thin a ni. A tawngtaina chu thil tihah tisa in a lang a lan chhuah tir a, a riin ring takin a tawngtai a ni. Ka maiin a sawi lo va, a tisa engkim a thinlung zawng zawngin kei chu mi hmangaih si a, a tisa in tawngtaina chu a lan chhuah tir ta zawk a ni. Ka thu anga min hmangaihtu leh ka thupekte hria zawm apiang chu tawngtaina hlawhtling leh ring taka tawngtai thin chu a ni. In tan ka thupekte aw in tan ka tawngtai lo a, ka tan ka tawngtai thin a ni te pawh a rawn ti tel a ni. In tana tha turin ka tawngtaina chu nangnen mi chhang rawh u, kei pawhin ka chhang si thin a tih te a ni a. Tichuanin ahh hei tawngtaina chhangtu keimahni kan ni tih te pawh hi mi rawn pe a ni. Tichuan ring takin au rawh u, a ring thei ang berin a ti a, chu chu tawngtaina hlawhtling a rawn tih te leh ring takin au rawh u a tih ah te hianin eh hei taksa Pathian thu tiin tunah hian min pe thar leh zel ta a. Chutah chuanin ih thu mai ka mai a sawi ni lovin tawngtaina hlawhtling leh thusawitu a hlawhtling tak A chu ring taka tawngtai thin te, ring taka au thin zawk a chu nunah chet zia a mitmeng hawi her tawngkam khang mi zawng zawngah khan a ni ta a ni. Tichuan hei kan nunah te hianin kan che zia, kan thil duh zawng te, kan vei zawng ang chi thil tha hrim hrim a kha Pathian lawm zawng duh zawng ih a thuawina Kha kha ring taka ih tawngtaina thil tih a tisa a lan chhuah tir ina a lo ni zel mai a, ka mai ni lovin thinlung zawng zawng lan chhuah tirna chu chet zia ah khanin ih chet chhuahna ah zel a ni. Nun ringawt tah pawh khan a la dik thei chuang lo a, chu nuna mi chu tawngka mai pawh ni tawh lo a, chet zia tak taka kan lan chhuah tir zel a kha ring taka kan tawngtaina te pawh a lo ni zel ta a ni. Tichuanin ih hei min pe nasa khawp mai. Ih a episode zawngin ka rawn ti ang a tuna mi kha nia ka duh tawk mai ang a umm a tawp nan tak tak ah chuan hei hi ka la rawn sawi leh teh ang ih Lalpan he kan ramah hi ah hahzawn chhuah ram kan ti a a hmangaih em em mai a thil hmasa te ngai teh thil hmasa te chu an ral a hun ta tawh tak zet a ni tih te a ni a. Ahh thil engkim a lo thar ta a tihna hmun turah hianin kan ram leh a chhunga mite hi min luh tan tir a tum tawh sia chuvangin Zoram ngaithla rawh nawhchi zuar Lalram tih te dia Diabola Fadua tih te khatiang khanin ahh milem betu tih te a kohna hi a tam khawp mai a rawn vau khanna hi a nasa khawp mai a Zoram enga tinge sakawlh leh a chhinchhiahna chu i nei a i chalah a lem i chuan tir a tak mai ni. I number tenawm tak chu i hmang chhuak ta si a, nang erawh chuan sakawlh number chu nakinah a hrana lo la awm tura i ngai si a, Krista tel lo Kristianna i hmang a, simna tel lovin i intih piang thar thin. Sualin i awm a, i tisa duh zawngin i tisa i kalpui a, i chet tir a, ka hnenah ngaihdam i dil leh thin a, Ka hnenah ngaihdam dilin tawngtai tawh suh, i sual khawih thinna a petu che a tih tirtu che hnenah ngaihdam dil zawk rawh te rawn ti tawp mai a, Lalpa min ngaidam rawh tia inka atanga chhuak ringawtin ka hnenah ngaihdam dil suh u, Lalpa Tia ka duhzawng ti si lo, ka ka ringawt a sawi loin a takin in tisa ngei chu kal chhuakin ka duhzawng ti rawh u, ka duhzawng tia tisa ngei a thawk a, a zawm a zawmtu, a ti a titu kha kha ni nuna lantir leh zawmtu chu amah ah ngaihdamna a awm zawk a ni. Chu chu ngaihdamna diltu a ni a rawn ti a, amah chuan ka thlarau thuhruk a awm thin chu ka pe tawh si a tih te kha a rawn ni a, a tam khawp mai a. Kan sawi seng rih dawn lo va, a chhunzawmna angin kan rawn ti anga ka awk kan kan tih chu ka rawn ti anga ka rawn sawi zel anga hei hi Lalpana ih min hmuh tir leh min pek a ni a, tichuan min hriat tir hemi vaukhana te leh kan ram rawn din thar tur te thleng khanin ti hian min hmuh tir a min min pe zel ta a, chuvang chuanin ram hmasa leh ih ram hlui leh ram thar hi min pe kawp ta, ram hlui Hemi a vaukhanna ah hianin kan ram hi din thar siam thar a ngai ni nang chu a chhe lai siam tha tu an la ti ang che tih te kawng te ah khatiang khanin kawhhmuh siam tha tu din tu khatiang khanin ah kawng te kawhhmuh tu kan tiang zel khanin ah min rawn hriat tir hi a tam khawp mai a chuvang chuanin tho la eng rawh i eng chu a lo thleng ta tih te pawh hi ih eng. Kan tih en dawn chuan a ti engtu awm a ngai, amahin a rawn eng thei ringawt dawn lo, a ready made dawn lo kan ram hi politics ah pawh ni se a ready made mai dawn lo. Pathianin a a ruat a ni a, a ruat angin Pathian kan ring tap anga tih rinna hun khami kha rinna chu a tak taka thil tih a tih lan a ngai tawh a ni, rinna kan tih dawn rau rau pawhin ringa khatianga lo rin thlawn tap ang chi kha ni tawh loin a tak ngei a thu a thu a ti a ti a taksa hmuh thei khawih thei ngei a ti a. Thisen zungzam hemi a thawh a thawh ngei a kha a nih tawh si avangin ih chuvang chuan rinna kan tih pawh hi rinna chu a tak ngei a hmuh theih khawih thei ngei a thawk tu nih kha ih a pawimawh ta em em mai a. Chuvangin ram hmasa he mi kan lei politics ah pawh ni se ih a thlawhna sem leh dawn ram ang chi zawng zawng a hi rinna ih khami phunchiarna ram thatchhiatna ram dawngdahna ram Ih khang kha a ni a, hei hianin thil pawi tak mai hi a ti a, a tawpah chuanin ih tluk hlumna thihna ih a rawn thlen ta thin a ni. Chuvang chuanin he rinna thu thluang mu thluang mai ang chi ah hi chu hei hi kan kalsan a ngai tawh a, Kanan ram thar luhna tak takah kha chuanin a thawh a thawh a ngai tawh a, a ti a tih kan tuh rah hi chu rah tha chu kan seng tawh dawn a ni, kan dampui ang, kan hrisel pui ang. Chu chu Lalpana min tiam a ni a, chuvangin i a malsawmna a rah chhuak tak tak a hi i kan ei dawn chuan keimahni ina kan thawh ngei ngei ngai. Chu chu Pathianin malsawm turin min nghak reng tawh zawk a ni a, chuvang chuan tuna ah ramthar Zion fate tih te hei hla ten ka lo sa ve a, chuvang chuanin ah kan ram hmasa ramhlui zia zawng zawng hi vuiliam ngam ila i kuangkuah lo tur. Hi kan lo chhan dam a, damin kan lo chhan him palh ang. Thil hlui liam tura hi kan lo kuangkuah bet tlat anga kan lo chhan him ang tih te hi lo awm khawp mai a. A liam tur ang chi hi chu ih thlah liam phal ila tih kha ka sawi duh bawk a. Chuvang chuanin heta Pathianin a ah min pek te min hmuh tir ang chi te khatiang khan hian chhinchhiah tura min tih ang chi zawng zawng hi a tam lutuk a kan ram thar awm dan tur te Ah tuna hriak thih lo lal tur te khang thleng khanin ah min hriat tir vek tawh avang hianin ah kan hma lampangah Zofa te hi kan ni hlawh a ni. Kan hma lampang kan hun ih hemi hi ah vision kan ti dawn nge engtin nge aw ka sawi thiam ang ah min hmuh tir a min vei tir tlut tlut a. Tichuanin Mizoram min pai tir tih ka rawn sawi khami hmasa pawh khanin ka dul hi lian em em mai ni. Zoram chhiah hi ka pai a nih chu Zofate kan chenna hi Zoram han tih ah khan hemi Mizoram chhung hi a rawn tih na nge Zofate kan awmna Zofate awmna hemi Zoram ih Eng nge tuna kan ram hi ni lovin hemi hi ti hian Manipur te khaih chhak lam thlang lam chhim lam hmar lamah hianin hetah hianin a inrin dan khatiang te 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 kha hei ai hian a zau a ni Mizoram chu tih te an sawi ka hria a chumi chu a ni em ah Mizoram hrim hrim a kha min pai tir kha ni tawp mai a ka dul kha a lian em em mai a chutah chuanin fahrin kha ka hup ah ka huphurh tak zet mai ni chu. Ih ka huphurh em em mai a, doctor hnenah ka kal a, tikhanin holiday a ni, kan awm laiin fa chu hring mah langin ih kan ngaihsak dawn lo che chawlh a ni holiday an tih te kha Lalpan min rawn hriat tir vek mai a min hrilhfiah leh ta, doctor tia i hriat te khang te kha hei hi a ni. Hria inti te, hre bik inti te, thiam inti te, khang te kha sawina a ni a, fing inti bik te, hria inti bik te, Pathian thu ah khatiang zawng zawng fing inti te ram hrim hrim thiam inti te ram kha doctor tiin a ni a, holiday tih ah chuan an ngaihsak dawn lo che, chawl tihna hi a nih avangin ih chawlh an chawl anga i thu kha an ngaithla lo vang a, an hawisan ang cheng a, an diriam anga engah mah an ngai lo vang a, an chawlhsan dawn che an ngaihsak dawn tawp si lo va tih kha a ni ta a ni. Chu chu min lo hrilh lawk zel ta a, mahse engin ni e Pathianin a ih min lo hrilh lawk a nih miau avangin thu chu tihian kan aupui hiang a, min pek ang ang hian ka sawi ang a, holiday tiin ni a ni an chawlhsan ang che. Doctor hria inti thiam inti te an nih avangin an chawhsan ang che nga an ngaihsak dawn lo che tih rama chu ih Pathian ina min lo hriat tir lawk a nih avangin kha kha chu nia kan tawng zel anga tiang kan dai chho zel anga mahse ih a sawi hi chu ka tih tur a ni a min hrilh hria a min hmuh tir tu hianin sawi tura min tih a nih avang hianin hei hi kan ram thar awm dan tur te thleng hian a ropui lutuk a umm ti hianin ah in mil lo fe fe te pawh hianin ka rawn sawi mai thei a, khati zawng kha tun atan chuanin ih duh tawk rih leh phawt mai ila a thui deuh hlekin ka hria tuna mi hi nakinah ngaihthlak hrehawm lo tawk turin thui vak lo te te in ka la rawn dah dawn nia, ngaithla tu te Lalpan hriatna thar famkim pe che u sela tih kha ka malsawmna che u ni rawh se.